Hello guys. Ka hnathawhna hmun atangin thil pakhat lo share ang chu aw. Thil ho te. Hei khawvel hi chu a kal dan pangngai rengin a kal a. Mahse mihring te hi kan danglam thin a ni. Chuan mihring hi chu kan intluk tlang lo a, kan intluk tlang dawn lo va. Hei chu thil chiang sa a ni. Mahse a hausa emaw, lehkha zir sang emaw, mithiam a ni emaw, enga pawh chu lo ni se, thil pakhat ka hriat reng chu mi nun tluang, mi rilru tluang, mi rilru tlawm te hi an lo van nei zel a ni tih hi ka hre thar tawh a ni. Tin, an lo awm bawk a, mi pawn kan nel a, chutiang mite bulah awm chu hahdam thlak kan ti thin. Mi nun tluang nih hi mahse a har ve rilru pangai tluang deuh pu tur hian zir fe a ngai ni tih kha ka hre chhuak a, pahnihna ah chuanin midang lawm thusawi naah hian malsawmna a awm tih hriat tur. Engtin an miten an phur duh miah loh i vai pakhat bal deuh mai a lo phar a ti hian bike in i tlan ta a lo phar a, miten an phur chak lo a ni. Mahse i phur ta, pawisa pek tur che nei lo a, a tawpah chuan lawmthu hrilh ta che a ni. E awle awle welcome welcome i ti ta, tah khan malsawmna a awm. Hei chu a tak ngei tawngtu ka ni tawh a, midang ina lawmthu min hrilh lai hian malsawmna a awm a ni. Tih kha chawlh pahin ka rawn hrilh zawk chu ni chu pawimawh teh mai nia.